kumsang kha zakwa som kwa pariat April ni som ni pakhat dai to kha ani a ni chu pa ngai takin khochak atangin aron her chuak le mek to a chuti lai chuan pi than thua mi chuan ei rong bol pa in sekrek kho in a chevel meka a pasal lo tho chuak po in pindan kong khar aron kan ve mek boka engma soi lo chuan bathroom lama akal nga la pi than thua mi po chuan an pa thingpui tur chu lo siam sakin do kana chuan a hung khuwat wat maya reife nuwa po chuan an pa chu a lo lut tamai si lova pi than thua mi chuan enge mo iti chen chen le hei I thingpui a dai zo don alom a han ti lung lunga bathroom hi in kilsir varanda pon lama om ani a ring deuh hlek chuan in biak phakna lek tur hi ani a chutia pi than thua min ati nuwa chuan puchuak liana chu are wangwang mai si a angai thalo deuh chuan bathroom chu ava enta a kongkhar chu tlem in alo kaw dewa tlem a po kaw belin abi duk duka ma se a pasal chu alo om to lo reng renga chuta phun nuwa nuwa chung chuan pi than thua mi chuan ro chinga pa mai mai chu tukin chu enge mo a hriata ngoi renga a rel bo dai chu le min thingpui kan lo thlit sakna na a ati nuwa nuwa varanda atang chuan kholai dung chu a thlir kwal dun duna alu san le ta a choi a pe nuwa po chuan an pa chu alo lakir lo cheu maya choi tur chuan a han nga khei khoya alo lan thei tak mai si lawa chuan a fa te school kal tur chu a eitir tangota a pasal le na tur om chin a hre der box si lo thathok tura in siam sa at chuan a ngak zui le ta a to pa chuan aning ve ta deuh ani ang na tho thanem ngai rilrum man mo bok nen cho chu a bar san ve ta mol mola ti chuan man mo takin an thloma lama chuan aliam zui ta a thenom te hne na chuan hei dami kan pa jing chuak alo la ho hlek lo maya lo lama kaliam don ania min lo mai ro se ati a lo a thlen chuan ama in abung zui ta mol mola chhun cho fak don ruai to a chuan an pa chu lo mong lam atang chuan aron chuak chho ta chut chut maya pi thua mi chuan an pa ron hui chho dap dap thom chu ria in a han ding chuaka an pa chu a mu thuaya ala hlat dewa wangin aw zui du ri lawa aril ru te te chuan enge mo ati a lo mong lam atang te aron chu tak daya silai apu bok si lawa ati ru neu newa chofa ma lo lo a ma chu chu ado wangin thlam lama po chuan pheilok lovin abun san ve le maya ama a chu thleng po a an pa alo lan phei tak lawa chuan chofak tur in a hak lo lo ani chu aring ta a abang phei ta a thlam awa thlen chuan alo re thiam mai si a pasal mel reng reng mu tur alo om lawa apun chua dona akal san ang thlip thlep chuan thil chu alo om vek si a mak ati in angai chu a thalo da viau maya ti chuan bai po chuang ko tlai lo chuan cho chu a bar mol mola man mo takin a ho tang ha la in a thlen chuan alo re thiam mai box si a phur chu hatin an pa thom hno chu a han en thuaya jing aron tho tira a thom no ha kha bathroom ma chuan alo in bang reng maya anna tho thom hno ero alo om lo thunga aron fe ve nge ani chu aring le ta dewa aril ru chu tlemin anuam le ta dewa khatia man mo taka a ho tamai kha in thiam lo ru takin a om dan kha angai tu kir le neu newa anui cha cha ta a pasal alo mangai zia chu a riat chian le zual pha le ni in a in tia alom ru phian mai boka khatia thlam awa thlen khan an pa alo om tura angaya alo om ta si lo le thlam akal san ang anga alo om si te an pa thom a hre zui mai bok si lo nen khan ngai that lo na khan aman zui kha ani a ru film po puman hlek lovin a hota kha ani a lo sul hom ha sa te chu an lo thleng tran ve mek to a chuti lai chuan an thenom pa chu lo lutin khonge in pa hi voin chu avare vung vung ve in ronin chom ho si lowa ariak dona mi ati a don ngot lawang eng ti zia nge moni voin chu kan insul pel reng ringot mai ti in pi thua mi chuan alo chang thuaya aril ru ero anuam lo ru le tran viau to a chuta ina iom nge alo chuak im si lo mi thlola ya khan alo chho kha kam huwa thlam ka thlen in alo om le bok si lawa a ho ani ringin karon ho ve ngota ti in a ho chan tak chu a soi du ri lawa an thenom pa chuan hei voin chu ai ot tur po in kanileng chu ani ber mai hi
tua la hian kom renga thian pa om reng ka mu lo alo ti let thuaya ril runuam lo tak chung chuan pi thua mi chuan alo ho don to ang lo leng thu la mole a han ti le rama aril ru tak ero ala hril du mai lawa ho de wa mual pho hlawani khua chu athim don ruai to ani a pusua ka mel reng reng alo lang thei si lawa pi thua mi chu amang ang tak set to ani an thenom te ina chuan kalin thil om zia chu a hril ta veka thil kaldan an ngai to chuan mak an thi tlang hle maya thil dik lo deuh chu omin an hreta ani ti chuan midang te pun belin pi thua mi te lo lam en tur chuan an diam ta hloma thlama chuan tuma an lo om lawa lo chung le avel chu an the ang to ka zau chuan an han dap niala pusua ka reng reng hmu tur om lo zan thil ani boka wangin an be dong chuan atuk lama zon that le mai tum chuan an hon san ta a atu khuwa alo war chuan khotlang po lapun boi du lovin chung khat nai te le a thian te ho nen chuan an zong le ta a pi thuam in alo chho ati na lai vel te chu uluk takin an han bi na a nu ma thar om an hau si lo an thloma hual vel turam go chapui maya te chuan the ang tokin an zong na sa a ma se nu ma thar han mu tur reng reng om si lo an mi zon chu mu mai chi ni don in an shelo dewa khomu cho yemo tharau lam thil ti ani chu an ring furmaya khotlang huwa pa zon mai chu thazokin an hreta a tha ma chuan mi tlem te ria ka hak turin an in da hnu a midang zong chuan an hon san ta a zana chuan thlam lama riak te chuan pusua ka thom ni om tak chu an lo mong lama chuan an hreta a zoi te te a in hril sap sapin an in kai tho zela thla le khomu choi vel ani an rin deuh tlat to wangin thom han chua po chu an har sat deuh tlat maya pusua ka orol ngei mai hi thlam thlang lama tang chuan a ron hui chho hap hap maya mak an ti in an in kheur zeu zewa chuta an thenom pa chu thlam nam thlak lama chuan chuang chokin thian pa chok te inga yem ni kan lo ngak reng chi ania a han ta lu lunga chuti lai chuan midang chuan mei po chu an lo to eng chan ve mek boka chutia thom an nei ta phuta chuan pusua ka chu rak tuar tuar chungin lo mong lama chuan aliam thale ta von von maya la tak a thlen thleng chuan ala tre tuar tuar maya hri om ti tak chuan an ngai thla thap maya mak ti taka soi zui nau nau pa in an tlai war zui ta der maya pusuak lian zong tur te chu an lo thleng kim thokat to hle a thlama ria kho chuan an thil hriat chu tlang than ngal ngot chu tha in an hrelowa aruk deuh chuan upa deuh ho chu an hril ruta a an rin ril ru kang nge in pusua ka chu an mu zo ta chuang lawa ti chuan khotang in ni sari zet an zon hu a po pusuak lian chu mu tur om tak si lawa chuan mizo dan pa ngai in buina hun ser te chu an hmang tangot mai ani hemi hnu atang hian mak deuh mai in pusua ka ni om tak mu le athom hria anom ta fo maya tin anu pui chuan an in le lo lama chuan mu anei in athom chu a hre ve fo mai boka atira chuan a hlau thei hle a ma se anu a chuan nga ya anei zui ve ta ani hun le ni te chu aliam zela an thloma lak te po pi thua mi tan chau chuan a zau si a chenrol tha te puina zara bu seng hun pa ngai takin an chuang chuak ve ta ani ni khat chu pi thua mi chu ama chawin lungleng takin thlama chuan a zai rat ra ta abu min chan mek an pa ne na an tu dun laya an lim thin zia te ngai to in a thlir vong vonga alung chu aleng hle ani chuti lai chuan an lo mong lam atangin an pa o nge a hrele ta a lau ena po a en to big lo a pasal thom om na lam chu a lo thlira bu eng sut kara chuan an pa na tho thom no rong chia mai chu a lo lang chho zau zawa chuti pa chuan ama a alo ti thin danang bok khan a ron hui chho le dap dap maya ro chinga pa lo ho to te itel lo chuan ka fa te hi en kol kain zuam lo sin khonge min om bo san reng chu le ti in thlama tang chuan trap chungin pi thua mi chuan an pa chu aw talom lom maya chuta an pa po chuan pi thua mi trap ri chu hria ni om takin a han chol data aron kal zui vele ta a pi thua mi chuan chutia an pa in a thoma hriat po in sa seng tamai lo chu mak ati ru ru le maya tum danga chuan a thoma hriat rualin abo hal dai zel kha ani si a pi thua mi hian an pa hi athi ala ring theilo reng renga alo hole mai chu a ring tlat ani hemi tumpo hian be sei nei takin an pa chu alo thlir reng ani ti chuan le thlolai bu kara alo chho chu chiang takin alo mu thei ta a
a pasal du tak suak lian a ngei ani tih hria in hlim ril ru takin a lo thlir kiawa dik tak chuan soi mai tur pawh hrelo minung ngei mai ni in a hretlat maya chuta pusuaka chu thlama chuan a rawn lang ta hlawm maya a hmangai le angai em mai chu tia an thlam chunga ngei mai a lo lut le ta chu pichua mi chuan a lo kuang hal thlop maya min kalbo san to su ti in a tam hal zoi zoya a pasal chu minung ngei ani a thlan rim chu nam wangwangin a pangti po alum tham ham hle maya pusuaka po chuan odam thlapin hei kalo kir le to lom ka kalbo san le to lawang che a ron ti chuak ve ta rei tak in mulo an ni to boka an in nga in an hlim dun hle a phurte siamin kholam panin an kal zui thanga la khuwa an thlen chuan a mu a piang chuan mak ti le an chanchin hriat chakin an zui hawhloma chutia mithi to a an ngai an thla liam vek to si pangdam pial le danglam om mia si lawa lo ho le da phut mai chu mak an ti hlom em maya pichua mi te nu ba chu an lom pui thiam em hloma mi po an ron lut khom trak zela pichua mi chuan an in ton dan chanchin vel chu phur takin a soi sar renga pusua ka po a thian te nen chuan hlim taka in komin an nui bak hloma mi pui van tang le a thian te a chung te po in a an hriat cha ke me mai a bo ringot dan chu hriat aloi anei tlat lo maya atira ka chuan abo ti po en hrelawa ni khat thil thu le ka thil thlenga angai mai ani ma se bu om dan le an nu tra hla atang chuan thil chu aman thiam maya chi ai mi alovin thil om dan tur chu a chui don thiam rek ruak chau kha ani khatia ka bo don zana kamu mang emo kati kha atakin alo thleng ani ang thuami khan min lo mu vek kha ani a ma se min kai tu te kha chu a mu ve lo ni tur ani kamu manga chuan kan mun mek na khuma chuan kalo mu hi la ama hian ka har zau to awang hian kan nu hi a tho to ti ka hria a mi pahnih doctor ni tura ka ngai me che pahnih hian kaban tona min kai thowa chutia ka han har lol chu mak ka ti em maya thil zo tuma tong chua ka han tum chu ka a chi tlata ka o a chuak thei ta reng lo maya an ti ang chuan ka om top mai ani chuta min tho chu apuya chaukalama min kai phein kong khara chuan min chua pui le ta ni in ka hria engma ka hrazui to lawani ti in a han ngoi le deuh data chuta ka hriat le zong chu kan lo chunga ka lut le chia kha ani khata tang khan mu mal ka hre le chia ni in ka in hria bu lo min chan dan te kan chua dona ka mu mang te chu ka hre chuak le a enga mothil dik lo chu ka chunga a thleng ti ka hre thiam maya chuta kan nu trap thom ka hriata atra la cham chuan ka rin dan chu aron nem het ve le ta che ani keipo in ka bo dan hi mak ka ti in angai na ka hre lo hle ani ti in abo dan chung changa athil hriat chun chu a han soya angai thatu te chuan an du khop an bu lo hlom mel he maya makero an ti chu an hmela chiang hle thung ama puchua ka berin apa ka hrelo ati tlat sia wangin ti ngai na vak ero an hrelem lo ti chuan ni khwate lo rein pusuak lian ati chung po pa ngai takin hun an mang chole ta a kum sang ni pakat a kum som riat pathum mi ni a athi ni thlengin hetiang lam buaina hi atok le to lowa a bodan ero tun thlengin hriat chua ani ta lo ani